Ole he channel clear tu te Venia movie kanen ho tur hi Indonesian comedy movie ni na film ming chu Too Handsome to Handle ani he film a hian Indonesia rama mel tha chung ko chanchin kanen ho don ani mas chung ko te lo langin anni chung ko hi an thla tu te tang to mel tha chung ko lo ni thina an mel tha na mang chuan sumpo tam takan siam choka mas chung ko fa pau pa jok chu oki sanin ani po pian phung le mel that na wang chuan social media sang sanga followers sanga hlea a chil tu le du tu tam tak nain love guru ni in mi patam tak ta chu anin ngai zona lo pui thin pa beron lang vele in ani hi pakar ania mi tam tak thinlung tike chetu lo ni to in anu pui ne na ani nei ma hian mei chia za som ni vela date bok chung ko nu ber po chu a mel thaina chelo hlea mi tam takina an hriat lana ber chu mui mula nei hi ni ti chuan an fatea ano pangzok kulina aron lang vele ani hi an chung ko zongjong a chuan mi hi ber tu ania a chung ko dangta chuan an mel thatna ta chu chuang hle ma se ani kulina chuan a changin an ding thin hlea mi dangte anga mi pa ngai nuna nun ve a chak thin hle a suang to na chuan a thatna chan ve chi neila ponte a chho ve thei a bei se ya kulina wang chuan me che tam tak chu boi zo vek zelin a then ni kho shaloten a then sampot lain a then te ro chu an hnar thi thin bok heng thil zongjong hi kulina tan chuan an chi ang mai ania pa ngai tak hian mei chia po ala dei tin ala bevelo chung thil te wang chuan pon po chok ngai lovin school po kal lovin in a tang class ala a tin thian pakhat ma po nei lo asa nga khoi chau lo chu card play nu ma ti hlea asa nga khoi chu abiak tu nei chuna ni bok anu le pa te chuan a chavel zongjong chu camera tangin an vil renga anun man dan chu an ngai to hlea rol thar dang te anga umve turin an du hle au chuan a date pui turin me che thalak tam tak ta chu aron hmuwa ma se kulina chuan a me che du zong chu tuemo a mel hip na nei ve mi alo tu a mel thatna ya ami ziale anung chang wanga du tu du zok thua hrila au me che mu ho ai chuan a sanga khoi po date pui du zok chung thil te soya wang chuan a chung ko ho chuan plan siamin lo thei lawa pon lama skula kal theinan sum lama har sat na neya tlachianga lanan tumta kulinan tuya in zo hnu chuan a chung ta tong hriain a chung ta chuan paisa nei to lo thu le breakfast a po artui le changchi an rina ngai to tur thu alo soi chung thil a chung te nan se wang chuan kulina po chu a hril hei hle atu ka chuan a chung te ho hne na skula kal ve to tur thu hrilin anu le pa le a chung te chu an hlim hle ma se kulina chuan mi pahlang omna skula chi alu tur thu hril an bei se ang chu ni lo ma se step khattala man sona wang chuan an lom tho breakfast nei kham nu chuan kulina chu a u chuan a school lu na tur lampang chu apan puya a u chuan helmet phel tur atin ma se kulina chuan school a po a vu zok du tur thu a hril ti chuan a u nen chuan in thla felta school no pang dang ho chuan a hmelai ma pon a helmet khum chu makan tin an nuya sa zoka class a chuan kalina thu mi ti du da thin pathum ron langin an boss ber chu cd ania teacher chu ron lutin kulina bok chu a helmet da thawat turina hrila achan chu helmet khum tat chu dana ni lo wanga ni ti chuan thre tak chung chuan kulina chuan a helmet chu ala thlata thillan dan reng reng chu a dramatic ruya chumi hnu chuan enge thleng an miss berpo chu azuna awayem chumi hnu chuan an miss chu ambulance lama ni khwa shalovin khivurvur chung chuan an nor lut vele ta zirlai dangta chuan an principal hne na chuan zirlai lu thar mel thatna wangni nan hrila chung thilan boi mek lai chuan kulina chu atlan bau ma se chu ti mek lai chuan cd le thian ta chuan store room a hroi lutin power ranger ang takin thi tak ti chuan an in mel hriat tira cd big hi an principal fa pa ni bok chung mi pa pathum ho chuan kulina hne na chuan prom night lo om tura cd kalpui tur mei chia zon sak turin an hril ani pathum mi senior high school a kum thum om to in achan po cd an mei chia prom na ala kalpui theilo wangani a mei chia tur chu bbm school a mei che mel thaber amandai ni in achan chu amandai mi pa mel tha chau achan thin wang ni in kulina chu an ai o turin an ti ani kulina pui turin kibo chu an hril bok ani po hi chungmi pathum hoina an ti hre om thin chu nia ti turan ti anga pianga ti mei zel anu chuan kulina chu principal office a kalin chungmi pathum ho thil ti dan chu a hne na chu na hril ta veka ma se kulina thunge ro chuan thil kal hmang zongjong hre thiam to in antana har sa jok mei mei do ni na hria principal thung chuan cd an ti sak tura ti ang chu nial lawati mei mei turina hrila thinrim tak chung chuan principal chuan amandai chu hroi sak ngei turina hril ti chuan tlailama chuan in kom tlangin an thil ti tum chu atuk lama tia an da a
kulina chuan kibo chu midangte anglo taka a mel that na wanga that chuan ni lovin thian thanga that chuan ni wang chuan alom hle thian thatak anlo ni ta atuk chuan an pahni in BBM school a chuan an vakal ngal meisa school ani wangin mi paron kal ta chu an hrevat mel chedeu kibo ang phei chu luan phal lo hrim hrim kulina thung po chu chung school meichia ho chuan a helmet la thawat turin an hril kulina chuan a helmet chu ala thata chuta chu school a meiche om zong zong mei chu boma puak ang mei hian an boita luai luai meya chuta tang chuan kulina po chu national news rang rang ate puangin chu BBM school a thil thleng om dan zong zong ta chu an puang ta dur dur meya maksak tak tak an om lai te an phili boi chiam lai ta chu TV an chua ti chuan rampum chansin thar ru atu chu kulina alonita chung news vel chu BBM school a mel tha le chelo ber amandai po chu na lo shia khovela ama anga a mel thatna phutok tu omanga ngain kulina chu engti zong po chua tumbik lo ti chuan chung thil zong zong te rampuma alolar hnu chuan me chetam tak chu kulina te in lampanin ama mu tum le anin vel fangtur chuan an lo in tlar put maya achung te thung chuan chung ta chu poisalak lu nan an lo mang char char boka chung thilero kulinan a hriat chuan showmati in achung te tak ngel pon a mel thatna an mang tangkai mai ni na hria tin achung te chuan asanga kom ngai em a thini ti an hril phei chuan a thin rim hle in chung beratang chuan chung mihring ho chavel chu alo thlir ranga chuti ama mu tum tu te chavel en mek lai chuan kil khata me che pakhat ron lang hlolin a mel thatna wanga a boy velo chu makati hle a chan chu me chedang angin a nar po thi velovin at boina anei ve mi alo ani betalem lo chuan chunu chu akal le ta ngal bok kulina ve thung chuan chunu chu a mei chedu ma saber ni na nga ya chumi hnu chuan a thian pa kibo te bula omveri turin avapana kibo pi po chuan adu chen chen an zinga cheng ve turin na shila kulinan an in vele en koala kibo kat koleka mu chuan inan na tam takan nei ni na hria an thil du le lom zong te ain an ema wang chuan anin kom ngai hle ti chuan a tuk zinga chuan mei cheu lu na skula chuan kal le in an vakal na chan ber po chu amandai hne na chuan an hlan fel ngala chuti anin biak ve lai chuan amandai chuan kulina laka rilru engma pu velo anga lantumin ma sen kaliam hnu chuan aron thi zui ngal ma se kulinan arilru a pek na ber mei che in enga ma ngai lo thung kulina le kibo ta chuan engkiman tin thian thaber an lo ni ta a star ru kan nei thu thlengin an in hril ta vek kibo chuan alo star ru thin dora chuan kalpuin chuta chuan kulina chuan a hming ri ri ni thu le an pahnia an lo ngai zong ruk chu thumuna ni ti an ra chuak ta kulin chuan en rangin ti chuan kibo chuan an pahni in ain mel hriat zui tir ngal chuti a thian thaber kibo ne na aru kan star ve ve ai nanga ni ti hriat chuan a omanom lo hle tin an pahnia anin ngai nat zia hriat chuan a thik ru hle zana po chuan thilom dante a hriat to wangin amuhi lei theilo ti chuan a ulaf guru ni wangin ama tanpui tur chuan awa bengal wat atuk chuan hun pakhata in muin au chuan anaw kulin hne na ngai zong chungchang advice pe ve tur ta chu lung cheina trapa anu le pa po chu ronin lanin anin biang na zongjong te chu an lo ngai tharu renga kulina thil ton te chu hun rei tak chunga an lo ngani wang chuan an lom hle au nen chuan bazar dunin ti dan tur le om dan tur zongjong te chu a hril ta veka ti chuan kulina chuan kibo anga ri ri hriat chen velo wang chuan ami ziale angai nat zong te chu an hriat lo lai chuan a lo ziak chuak thina atuka chuan amandain cd a birthday akal ve tura somin kulina po chu asom vea tin thilpe ka phone pe in kulin chuan amanda omdan a hrethiam lo hle kulin kibole ri ri te chuan karaoke a hun mangin an hlim hle a kulinan ri ri ne na zaina hunan nei phei chuan nuamati hle nuamati na zamru hle ma se re rei chuan kibo bak chu ngai saka nei theilo chung thil vel le anom dan vel a mutang chuan kulina chu awmanuam to lo hle ti chuan kulina chuan kibo om lo lai chuan ri ri chu aril ruin kibo a adule dulo zot ma se ri ri chuan a phave na sa hle ma se kulina chuan kibo na dule ve ni ti chu a hril lo ma se mela tang chuan adu ni ti alang chiang hle an ho nu chuan kulana le amandai te chu phone anin bia kulana chuan thil pakhat ti sakturin ange na ani pona remti amandai birthday party an manzan chuan amanda chuan kibo a aron thur ngal chat heng thil zongjong hi kulanan ti tura ti chu nia ti chuan amandai chuan kibo chu a hroi hrang ngal chutian pahnia anom tlang lai chu ri ri na ron mu chuti lai tak chuan amanda in a fop ta thut mai
ri ro trap chungin akal bo ngal kulana chuan ron zuin ri laka aril ruput mangte aron shil ani po chuan hrathiamin ma se ani chu thianang bakin en lo thu hrila ti chuan kulana chuan adu po chu anei theita chuang lo misual ho po ron langin aman dai le kibo in fop lai a han mu cd a phei chu a thin rim hle a hnu chuan kibo po an sei sata hrep mai kulana chuan aron mu ma se pui ngai na a rasi lo chumi hnu chuan kibo chu anin lama chuan a hroi pheita a athil ti te atluan lo wang le a thian pa ngei na a tora wang chuan shomati na in chiru hle a zan po mu hil theilo atuk chuan kibo an engma hriat lo wang chuan a card collection ami pakhat a pe ve ti chuan kulana chuan athil ti sol zong ta chu a thian pa kibo hne na chuan a hril ta vek kibo chu a thongin makati hle voi khat ma in kom lo turin le anina tanga chuak tur chuan a tita an thian thada zong ti chetu ni wang chuan kulana chu a in thiam lo hle ti chuan kibo te na tang chuan a chuak ta lungai tak le in sir tak chung chuan anin lam chu apan le ta a chung te ro alo ho wang chuan an lom hle ma se kulana chu lom na renga nei ve lo ni ngemo chen chu aruma ama chawin in kal khum ta tlata school lama po chuan kulana le kibo te chu voi khat ma anin biain anin kom le to lo zan khat chu kulanan le kha zir lai chuan anu chu aron luta a thiana kom ngai eme ma sangha chu ron peletin a thimi alo thu a hrila ti chuan kulana hne na chuan thilom dan zong te anin puang chuak ta anun a hlim na chu angai poimo ber thule thileng po thleng se atana din tlat tur thu hril chuan kulana ril ru chu a hne hle a achung ten eng tiklai ma an kalsan ngai lo wang chuan alom hle a abianga mituyat la hiala atuk chuan kulana chu ri hne na ngai dam dilin thil thlen dan zong te chu awa hrila kibo hne na let le in ngai dam avadila ma se tir chuan alo du lo ri mangai lo chungchanga zot le a eng tiklai po angai to reng thule a mangai reng thu hril chu thu chu ri chuan alo ngai thareng ti chuan an pahni po chuan anin koptan ta kulan le kibo te po chu hlim takin an nui tlang le theita chumi hnu chuan prom party a chuan kaltlangin kibo le ri te po anom tlang tin kulana le amandai te po cdr on lang ma se tunge ani misual te nga event to chuang le ti chuan rinlok angein prom night king khuina chuan an thlangta midang te pon amandai le kulai ta chu in men ti hle meiche pakhat ama ngai ven ve mi alo tu chu ti chuan a voi ni nan kulana chu mai na khura atulut le ta ani he channel hi milola thlir saka kan video dang te po milola en sak le zel turin kan ngen chawani